Awle hei tunah hianin Khanpui Presbyterian Kohhran biakin kawtah kan awm leh tawh a, helaiah hian biakin mawi tak mai an lo nei a, tin lai biakin chhungah hianin ruai buatsaih tute fatu te an lo awm a, Khanpui khua hianin chhiat an tawk a, chun chhiat tawh avang chuan duangin he kum thar ruai chungchang pawh hi. Kum thar ruai pawhin hmang hlei thei lo, hemi ni pawhin hmang hlei thei lo ni te pawn a lang a, Khatpui West lamah te engte chuanin ruai ṭhe pawh hi an nei thei dawn lo niin an lang a, mahse hemi lampang Khatpui Kohhran lamah erawh hi chuanin ruai hi chu buatsaih dan hram an zawng dawn niin a lang a ni. Le tunah hian hei an rawi siam vel chungchang min en pui dawn a ni. Hei eng nge ni? Sawhchiar a ni e hei hi. Tichuan hei lamah hian kan kal phei leng a hei hi. Hei hi a lu bai. Aw a lu bai a va tui hmel a kawi tha em em mai bawk sia. Tui turah chuan hei kan han ngai ni. Aw a le. Helama tui lum te an la siam a thleng sihna tur ni awm a ni. Bai thak kan siam a kan tia bai thak bel hei hi kaw chhung chhung hlang a ni maw hei hi tui kha aw a tui kha hi an duh ber thin a ni a hei hi aw kan hei hi vawksa hlang tihna aw vawksa kan Aw helamah sawnin aw helamah hian a chhum an lo siam teuh bawk a an siam tui hmel khawp mai an siam tam khat a helaiah hianin a ruai chungchang leh a kohhran chungchang ang pawh khanin kawmna tawi te kan han nei lawk dawn a ni a tha tho mai a ale ka pu kum thar chi bai le chi bai le khawngaih ni hming min hrilh hmasa them upa lal rin lian a ka ni tunah hian kohhran chungchang lampang kha tawi te zawh kan duh dawn che a kohhran committee zat tih te member zat tih ang chi vel kha tlangpui kha hriat theih dan kha kan an zawng deuh hlek a tunah hian kohhran committee hi engzat nge awm cheu kohhran committee hi pariat kan ni a upa pangngai hi paruk kan nia tual upa pahnih kan nei mek a ni pem upa hi pakhat kan nei a amaherawhchu ni hi masihi lamah eh a tel thung a keini lamah hian a rawn tel lo a. Aw a ni tak chu a ni leh hei tun kum thar ruai ah hianin sa leh a beh bawm ang chi zawng zawng hi eng ang vel nge in siam theih nia in hriat. Vawksa hi kg 193 vel kan siam a, arsa hi. Kg 44 vel kan siam a, sangha hi kg 15 kan siam a, tin artui te hi kan han siam bawk a, heng hi chu a neuh neuh deuh a, a tam lutuk lo e. A ni chu. A ni leh Christmas ai khanin he kum thar ruai bikah hianin inseng hnem zawk nge, insiam hnem zawk nge, insiam tlem zawk lai karah kha. Christmas khan vawksa leh bawngsa kan siam a, ih tunah hian chuanin vawksa hlangin kan ti ta a, Christmas a kan siam kha bawng kha kan buk chiah lo a, vawksa kha kg za chuang deuh kan siam a, bawng hi kan pum lei a nih avangin kan buk chuang lo a, a ni ang ang khan kan siam tawp mai a ni, a kg zat hi kan hre chiah lo a. Singli man a ni a man chuang chuan. Aw awle a ni tak chu a ni leh Christmas bik kha a lo thlur leh lawk ta ila Christmas ah khanin ruai kan tih ang chi kha Kohhran mipui te hian kan hlut tawk in hriam Kan hlut viau mai a ruai theh pawh hi a Kohhran mi chu kan kim khat a helai hmuna rawn ei thei lo te hi in lamah kan inpe a an chhungte kan hawn tir a tiang chuan Kohhran mi pangngai deuh chu kan kim khat turah kan han ngai a amaherawhchu khawhrana awm lo haw lo te chu an awm nual ang chu. A nih leh he Christmas kum thar vuak vet velah hianin Kohhran inhlim khatin i hriam. Kan hlim ve khat a, kan zai pawh tui ang reng viau a, amaherawhchu tun hma hlim anga han lama han tih deuh chiam mai kha chu kan nei lutuk lo a, amaherawhchu kan zai tui ang reng a, biakinah te chuan kan lam laih laih a, lenkhawmnaah pawh hian kan kham lo viau zel mai a, chutiang chuan hun kan hmang kan hmang tha thawkhat chuan kan inhria. Awle a lo awm hle mai a ni le. Kohhran member zat hi engzat vel nge tunah hian in nih theih hmel? Dan zawhkim hi zanga 35 kan ni a, Kohhran member zawng zawng hi 722 kan ni mek a ni tunah hian. Awle, a lawmawm hle mai. A ni leh Christmas leh kum thar buak vet velah hianin Kohhran hoten eng ang nge hun in hman tlangpui bikin chhung bikin pawn kan tiang chiah pawh khanin tlangpui ang chi kha han sawi leh mai thei em? Kan hun hman dan tlangpuiah chuanin inkhawm hi a hun bikimin kan inkhawm a, amaherawh chu ruai nia hian chawhnu lam kan inkhawm lo a, lenkhawm erawh chu kan nei a. Inkhawm ban apiangin kan leng khawm a, chutiang chuan hun kan hman chhoh dan chu a ni tlangpui mai. Tin, Krismas lai khan ih a ni takah khan chhang ruai kan ṭheh a, Mizo chhang kan ei a. Tin, kum tharah pawh hian chutiang tho chuanin ih chhang ruai kan siam leh a, chhang te kan han deng tlang a, tiang khan Kan hun hman dan chu a ni deuh mai a. Awle lawm awm e, hun tha min pe a, kan lawm e aw. Aw, kei pawh ka lawm e. Inchhung saw enkawl leh zui zui. Awle helamah hianin pawn lam an siam bak helamah hian thu ruk an lo la nei ni awm a, an thu ruk an hai chhuah sak dawn a ni. Dal hang. Aw, dal hang leh. Arsa kan. A va tui hmel em em ve aw, arsa kan chu tiraw. Umm Kohhran mipui te tlai dawn hle mai helamah hianin hei hi aw arsa e a chi hrang hrang pawh a tam hle mai umm a ei thei leh ei thei lo chungchang velah. Buaina awm hmel lo hle mai kan thil tih lamah hian artui chhum ala ni bawk a ah ale helamah hian e chutney an siam a hei an siam hnem a a tui hmel bawk a a tui hmel hle mai kohhran mipui ho an tlai hle tur a ngai ang ah a ni leh a zawhna pakhat lah hian dar engzat ang nge ruai hi. Ahh mipui tan hawn in tum. Dar hnih leh chanve. Dar hnih leh chanve vela ruai hi kil thei tur a ni in peih hman an tum a, an peih khat chu ni deuh der tawh mai a tunah pawh hianin fatute inpekna a ropui hle mai. Mi tlem zawkin heti zat a tam ei tur an buatsaih a ni a. Ahh. An inpen a ropui hle mai. Umm helai hian hei an chawchhum san lo dah teuh mai a an ti thianghlim khawp mai hei sintex thianghlim tak mai ah ti hianin hnah in an la chhin leh thlap bawk a bawlhhlawh thil hlauhawm thei thil ni vangin kan keu lovang a ti hianin an chhin tha. An ti thianghlim khawp mai. He lamah hian aw an umm he lamah hianin theitui e nimbu tui ni awm tak a ni chawi kham velah digestion atan an ti deuh a ni ang an chawn ei puar lutuk anga khami hel leh engemaw vel tan khan a tha dawn khawp mai an thil ruahman dan hi hetiang bak baka ah ruai siama. Chi tam siam hi vang khawp mai mapui pawh a tang khawp mai hei ah ale awle hei tunah chuanin Leilak Presbyterian Kohhran biakin kawtah kan awm leh ta a, tuna kan awmna lai hmun hi field a ni a, tin khi khilai chhak tlang khi Mizoram tlang ah pawh lar ve pawl tak mai Chalfilh tlang tih kha a ni a tikhianin Vanzau phei teng te pawh a rei ruang tur te chu hriat thei mai awm e. Tichuan a biakin hnung chhung lamah khianin han lut chho dawn a, lehlamah sawnin ruai siamtu te an awm a, lehlamah ah zaikhawm an awm bawk a, tunah hian biakin chhung lampang kan han en thli vel dawn a, kan han thlir lut dawn a ni. Aw hei hei hi Leilak Kohhran biakin Presbyterian Kohhran biakin a ni a, an biakin chhung hi an thlir zawi zawi dawn a ni. Lai khianin kum thar banner an lo tar a, biakin chhung hi a chung hi ceiling an lo siam vek tawh a, tin a chhuat cement nen maicham felfai tak nen sound box a keyboard nen lam an lo ti vel vek tawh mai a, biakin tha tak lai hmunah an lo nei a, biakin chhung pawh nuam khawp mai, a inkhawm pawh chak awm khawp mai. Saw lai piahah sawnin zaikhawmna awm a zaikhawm an that hmel khawp mai a chuan lai hianin a ei leh in lampang te pawh an siam a a ei leh in lampang hi kan luh chilh zawk dawn a ni. Tute nge fatu ang aw lai hian helamah hian an thil siam ruai atana an thil siam awm ang ang te kan en ho dawn a ni helaiah hianin hei hi dal hang tihna a ni maw lama in dal hang an lo siam hluah mai a helaiah hianin lai arsa arsa hian an siam tui hmel hlawm khawp mai a umm lamah hian arsa an lo siam hluah mai bawk a a tui hmel khawp mai he lamah hianin a chaw chhum lampang a ni maw aw a chaw lampang hi an la peih fel chiah lo deuh a nih hmel a hei. An tih belh leh dawn a ang khawp mai. Aw helaiah hianin awle helaiah hianin kawm tur tha deuh mai lo thu vang mai a kan han kawm zawi dawn a ni. Kum thar chi mai le. Aw khawngaih in hming min hriat thei ang. Tualupa Lalthafala ka ni e. Awle. Kohhran, in kohhranah hianin member chi engzat vel nge tunah hianin awm chu chhiar an hnung ber a? 387 kan ni e. Awle, tam hle mai a tiraw. A nih leh kohhran committee hi mi engzat vel nge tunah hianin awm cheu? Paruk kan nia, upa hi pali kan nei a, tualupa pahnih kan ni. A ni chu. A ni le, kum nikum Christmas kum thar vuak vet vel kha Kohhran hianin kan hlut tawkin i hria em? Christmas hi a Christmas angin kan hmang zo thei, kan hmang chhuak thei niin i hria em? Aw, kha kha chu ngaihdan te pawh in ang lo thei a, kei ka lo hmuh kan Kohhran bikah erawh chuan Christmas hi kan hlut sak a, tin nuam pawh kan tia Kohhran boruak te pawh a tha a, Christmas a nihna tak chu hmang chhuak pha lo te pawh kan awm ang a, amaherawhchu chu nawlpui an thlir chuan. Ih kan mang tha kan phawk chhuak an lo ami ka ti ni. Awle a lawmawm hle mai. A nih leh ah Kohhran leh mipui hrim hrim mai hianin ruai hi nuam hi kan ti tlang hian a hriat a. In Kohhranah hianin Christmas ruai theh kha enge in dinhmun ni ve reng reng? Nia ruai theh hi chu a nuam tlangpui a ti mai ang. Aw kan hlut sak bawk a. Nuam kan ti tlang niin ka hria. Ale, a ni le, hei Kohhran Christmas kum thar vuak vet velah khanin eng angin nge hun inhman dan tlangpui zanlai inkhawm kan ting chi te bik inchhung hun hman bik inpawn hun hman ang chi kha a tlangpui sawi mai thei ang. Nia, a tam ber hi chu Pathian biak inkhawm sermon a ni a, chuan. Inkhawm ban chhunzawm lenkhawm. tih te a ni a, chung chu kan hun hman dan deuh chu a ni mai. A ni leh hei helai hianin fatu ten tlem a zawng siam a awm a, khawilai nge hei ruai hi fatu te hian khawilai hmunah nge hmun dangah hian siam dan dang an la nei ami? Aw Kohhran Hall hnuaiah khuan Sunday School Hall bulah khuan ruai an buatsaih a ni. Awle tuna a rawn sawi tak ang khanin helai hmunah chauh hian ni lovin helai sir kan sir lawk maiah hianin hetiang sa bel a lian tak tak mai te leh chaw chhumna te leh a thil chi hrang hrang ruai mipuite tana a chhawp chhuah tur kha a lo siam a chu lampang chu tunah hianin Kan zuk kal kan zuk en ho dawn ni. Aw helamah hian khi lama kan thlir bak kha ah hei satui hnai tak tak mai lo siam a hei hi a eng sa ber nge ni? Vawksa Vawksa kan an char tang an tia hei meida te nen mix a. Aw a tui hmel hle mai a aw hetiang bawk hian mi Christmas ah khan in siam. A ni lo hei chu chi hrang deuhin kan siam. Tichuan a piah lamah hianin he lamah hian a buh chiar a vawk a vawk sa buh chiar aw a thak lo a siam a nih hi hei hi Christmas ah khan hetiang tho hian in siam em aw Christmas ah khan a thak in kan siam a tunah hian a thak lo in kan siam mek a ni chu a tui hmel hle mai inchung lamah khianin lengkhawm Zai tui hle mai an lengkhawm dap dap mai a. Tichuan lai hianin ah hemi a satui hnai ber lai bawk hi han bawr leh chat mai la kum thar ruai tur atan hianin eng eng nge in siam ti hian ah sa te leh a hmeh pawlh tur ang chi kha eng eng nge in siam theih. Hei saisiu nena bei leh buhchiar chihne buhchiar leh arsa a ni mai chuan a kha te kan siam bawk a tui kha te. Tichuan fatu hi engzat vel nge chhuak thei che u? Tukina fatu tel kha chu mi 22 kan niin ka hria. Aw le a lawmawm hle mai hei tui deuhin in ei dawn nia. Hei lai hian Leilak kohhran lengkhawm mek a hei zai tui khawp mai.